Hey. Ama sa in regular do ko ronda thelo wang min thiam ala reke photi danang deuh hian keipo hi in lo chop le mani in natul khoi ve reng kani wangin kaman lok lo ni tikha min shet sak don nia ole a movie kan sai tan ngalang o ole linli le dilia hi kongan kalai chu kan hmuwa chuti an kalpa chuan linli chuan deli hne na chuan competition a telatum ve em chu han zotin Delhi ve thung chuan chutiang lampang chu angai sak vak lo thu chuna han changa chumin hu chuan competition nei na lampang po chu lo langin an host Georgie chuan in tum tur te chu lo puangin rent a han kau chhuaka atum pui tur po chu han kau chhuakin ri hian fire element nei lai na tum pui tur pa chuan water element nei ve thung ni sin dang chu lo lang le in linli le a grandpa po chuan bek thu tum hian an lo be meka a grandpa chuan meicha a renkal chhodan te chu lo hril fein an renk mil zela an thil ti thei te chu a lo hril meka renk kuan an nei hian doi thiam ni na an nei a han ti in renk 2 a chuan doina ran te chu ngit takin an hmang thei to ni han ti in renk 3 na doi thiam te ro chuan an drill room hangin thil an lo control thei to a an manin tong kher ngai lovin an drill ru in an ti du doin man du te chun lo hmang thei to ni chutiang in rank 4 atanga rank 6 thleng te chuan chungan mental strength te chu mumte te tanga in thenin momal takin avir thrin ani a han ti a chuti line competition a ve thung chuan rino in a beilai po chu alo hne ve le che boka a fence te po chuan runo chu ring tak mai hian lo awa stage atanga a chuk hnu chuan yeli chuan rang tak beron ko in hein ti siak na champion tur chu nangma ngei ni don hi lo ti in rino chuan ka chaklai motora lin li om ve lo chu poingop mai lo ti in chuti line ren chuan thu soi chu lo hria chuta han hoilet pa chuan ama shet phak tok le khian manin fakle sakhing ala engma bedlo a han tia chutiang zelin ren le runo chuan an dum pui tur te chu a han ne chhota zela chuti an tum pui tur ten ne chho zel ta ka chuan final match a rino le rent flame match ve chu ain beidon ni rino hi rank 1 ania rent te ro hi chu kan na hlo thung chuti lai chuan sin dang chu alo langa linli in cultivate lai chu lo langin rank 3 ni tum chuan thei top hian alo in cultivate lai chu kan hmuwa ma se rank 1 atanga rank 2 kai so po thilar satang ania rank 3 phei chu har se don hle ti chiang ani chuti a tumna chuan han hlo cham le in thinrim tak mai hian lei chu an heka chuti lai in grandpa in linli hena rank 3 thlennan chuan man hmo lowa mongchanga tiangai thu chu a han hrila chuti lain linli a thian te chu andor ma chuan lo omin rino thu soi chun lo ngai thla rino chuan anin beilaya nena chandan chu lo soin a fair ball pakhat lek manga atum puite a hne thu chu alo soi lai chuan linli chu kong khar tangin chauhmel tak mai hian alo luta chuti lai chuan rino chuan rang tak me wapanin a that le that lo chu a han zota a then te po chuan linli hneina chuan a thon sat lu tok thu le hadam ve deuh tur chuan an lo tia linli chu khuma han mut deuh nok pa chuan ka tha e han ti in rino hneina chuan naktuka a competition om le tur atan du sakna a han hlana chuti lai chuan a then te po chuan linli te chung ko in puisan mo je chu lo hri in a rank kisan atum na hi all sam lo zia chu lo soin pui an tum thu chu an lo soi boka sin chu hanin thak le in atu competition hun chu alo thleng ta an host Georgie chuan in bei tur te chu lo puangin runo le rent chu rang tak mai hian in beina tura chon ron chuaka chuta Georgie chuan ring tak mai hian chu match chu an tang thei to e a han ti a chuta an fans ve chuan lo awr phur halin tangro tin ring tak mai hian lo awa rino le ren po chuan in bei tur hain bo sei halin an flame a sen le a pol chu an han ti chuaka ama sa in an magical ball ve chu han chuain alaya chuan han pok ta dura chuti a ku te han re hnu chuan ren chuan a skills pakhat heaven fair meteor chu han mangin rino lam chu han pan tira chung meteor ron beina te chu rino chuan avai chon lo dangin chuta ka hunan ni veta han ti in sang taka han zuanga akut chuan na thayang bera rent nek tumin awa zuang phaya chutianga a khoi fu trep ti chuan
ren chuan thil ti theina magic dang lo mang lein runo chu a han man beta runo hena chuan gathang ei ok ta han ti pa in sang tak maya han vol chho pa chuan a magical ball chuan a han bei ta pop popa runo chen te po chuan runo chu a thi lo reng chu ring lovin lau thong tak mai hian an lo oma mak tak mai in runo chu reng chu a lo break through dei hi lo ni in na tak mai hian apuar thil ti theina chu a han chua ren po chuan mak lo ti hle in chutianga reng chua akai chung hal mai chu mak lo ti ni chutia aron chukle hnu chuan rino chuan heaven meteor chu han siam ve in ren lampan chuan a han tir via chumi hnu chuan art fair bind manga han phuarin ren a che thelo ta ka chuan nek chu han tum le a ma se ren chuan rang tak mai hian atlom thu chu rino hena chuan a han soi ta chula chutianga atlom thu soi ta ka chuan rino chuan a phuar te po chu han phel ve main ma se alo tlom ta tak tak lo ren chu rang tak mai hian rino engine lo hlanin a han be a rino chu art blind chuan han phor ve in a fair mang chuan na tak mai hian a han phua chutia na tak mai a han phu hnu chuan rino chu che tur pom to lo chu vele rino chen te chu ron lut ve in rino chu an ron boi som hala yeli chu rang tak ron lutin rino han boi som pa chuan ren ne na mitlak tai lo pa han tia ren la chuan enga ta ma lo ngai lovin tlom a imumang ani chu alo ti du leka chuta yeli thin rim nu tuk ba bei phe me tum chu Georgie chuan rang tak me lo dangin tun hi khatiang ti hun ani lo thu le rino chu rang dak maya damdoi in lampan pui watangai thu chu han soya chutia Georgie te rino hroya an kal hnu chuan ren chuan lo deu so chung zomin so ho son achak lo jok hroin kalbo tum ni so lo ti in alo nui so a chutia hosber om tak lo wa chuan ren chuan ama chu pakhat na ni thu chu ama le ma chuan a han puanga chuti lai chuan sin dang chu lo langa linli in cultivate na lam chu lo langin linli chuan rank 3 spell chu alo master le der to chu alo ni a chu vele grandpa po chu ron chuak ngalin linli chu alo fak deuh luam boka sin chu hanin thak le in linli chu restaurant pakhata hian akal lai kan hmuwa a thiante azon lai chuan chulai thok chuan appointment anei le nei lo chu lo zotin chuti lain yeli chuan linli chu alo kawa chuti lain rino chuan ar sabu phankel sok sok pa chuan chak lo dan chu thinrim tak mai hian lo soya linli in biak a han tum chuan Georgie chuan rang tak mai lo signalin belo tur chuan a han tia waiter chuan an in turon da in yeli chuan rino hena a in du ber ome han ti in beng diary tur chuan a han tia chu thil chu zerlai pakhata ngai mei tur chuan an lo tia chuti lai chuan an bula rent chu ron lang ve in chutia an ti ti lai chu lo hre pha ni tur ani ren ta chen ho hna chuan kut beng pa hian i soi tha e han ti in chak lo chu a chak a in a thazok ti na ang hle mai lo ti khuma rino thindim to box si chuan han bei ngal mei chu tumin ase rang tak mai hian yeli chuan han dan pa in ren te hna chuan heti lai hian an lom lo thu le chuak wat tur chuan han tia ren tla chuan chimom chu in thindim lo tura han ti pa chuan aron kan ani thu chu han soya kaking pui zom tak liam te a han ti deuh khera chuta ren chu linli lam chu han panin a beng bula nang ang hian in elvet la ka ein ngai mo ti a han soi zat chu linli chuan thinrim tak main a han re kang ta vo a ren tla chuan har za tak metal chu han tumin theilo hian chho tur chuan han ti a linli chuan are na chu han thla thutin na tak mai hian han tlo leng lopa a thui shoi te chuan rang tak mai hian ren chu boy som halin chuta ren theilowa aron tho chuan linli hna tunge kani shem han ti in thinrim tak mai hian nang hian min be ngamo a han ti a chutia vakal me tum lai chuan a thui shoi te chuan lo dangin abenga han shil ruk pa hian hetilaya mani thoin beng khap thu chu ren hna chuan a han shila ren chuan mai ani a fighting lama thiam lo thu chu han soin fair taka magic manga in bei puya chuan a han chawa linli po chu a thinrim em awang chuan a chawna chu lo pomin chuti lain rino chuan linli hna enga tan ma ngai lo tura lo ti in ren chu reng khri lai ni tho thu chu linli hna chuan a han soya linli chuan enga ta ma lo ngai lim na tha lo mo ti du leka ren in beina kanin huang han ti pa chuan a chak lo jok chuan gold coin za
an choi tur ni ti chu han soya chuta thian te churon ton hma ve in yeli chuan puisa choi lama chuan lo chau hle in linli chu an ring tok em bok nen chung ho hna chuan gold coin za chau chu atok lawang han ti in gold coin sang khat chu an nga mem a han ti tariap maya rent po chu aphu ve jok theini rent chu ril ru boi taka hanomin a thui hroi pakhat chuan a benga lo hril ru le a an pathum chuan gold coin sang khat chu an tlin thei mai arin thu rent nena chuan lo soya pakha jok chuan baka sopa sona king phalo che tia lo fui le nga zatin chuta rent chuan ne mai ring ni turani linli te ho hna chuan kapome hanti in linli te chuan nakina anin mule tur thu chu han soin rent te chu han kal sana rent chuan thinrim tak mai hian in la in chhir khopang a han tia atoina ngin chaw chung chunga ka siam ani a Like and subscribe ka milo me sakula adot lek an tile fut don ya